vitamin chi thang thang chung chang video te pokada nual to a tu mai chonin hemi vitamin B3 niacin chung chang hi an soi ila niacin hi vitamin B group zinga poimo tak pakhat ani a niacinamide te nicotinamide te hriat ani boka mi niacin hi emi kan taksa timur te tholak na ti maila hemi puitu hi ni a chuan hemi thau siam chua hi puitu hi ani boka niacin hianin hemi thau hemi fats kan ti te carbohydrates te mi protein ten thataka an hna an tho theinan apuya niacin hi tangkai em ani chuan niacin hianin hemi thisena cholesterol thau chia hemi omzat te avong dit theya thisena cholesterol sang level sang tamlu tuk te pawh kha adiniam the ni chuan niacin hi lung tan hian a tha a lung hrisel nan ten le hemi thisenzam hrisel na ta te hianin niacin hi tangkai em pokani chuan niacin hi hemi cortisone thyroxine insulin hemi mipa le hmeichhe chi tui hnang hemi siam chhuah nan te pawh hian niacin hi tangkaya chuan vun hrisel na tan te pawh hian niacin hi tangkai khop maya chuan thisena thau omzat tur te pawh hi niacin hianin avong dika chuan niacin hianin hemi kan chokong pumpui te ril te tiang te ati hrisel theya hemi kan lei kan ka chung abi takin lei hrisel na te pawh niacin hi tangkaya chuan niacin hianin hemi kan hriat na thazam hrang nerve te tiang thuak na tho te hi apuya chuan niacin hi mel thatna vitamin le fin na vitamin te pawh an ti ve bawk ani chuan niacin tlak cham na hianin hemi kothalo deuh reng kothalo ben bon ang chi te hele pum lampang in social na neuh tiang te kha a thlen thina chuanin niacin tlak cham chuanin mi thuak na tho te hi a buai thina chuan niacin tlak cham a chuan mi thuak na tho ti buai chuan hemi rilu lampang nan na kan ti mai schizophrenia te le rilu na hrang depression te anxiety te mo tiang thleng khanin a thlen thei boka chuan niacin hianin hemi kan thisenzam a bik takin hemi vein tiang te hi atifan tha a chuanin ani hianin hewang hian niacin e chuanin ami taksalum de pup te pawh kha asiam ve thei ani niacin kan hmu theina tamber chu mi sachi hrang hi ni a heba ka hianin thlai na hring a te artui a te hei bawng hnu te chuan purun var avocado chuan balhla a te bekang a te hian a tha a broccoli sanga hemi khoizofir a te almond ne tiang ti hianin niacin a pai tha a chuan hei ba ka hianin damdoi dora multivitamin chi hrang kan hmu te hianin niacin hi tel ve bawk ani ole kha vitamin B3 niacin chungchang tangkai na te kan soi thei tlem chu ti te se